Ole M story chanela kalolom le chewa min la subscribe lo ten khong aya min lo subscribe turin karon genin karon som le masa chewani Bible chang toite karon chia lenge mi aka a chuan chapau na tiang oma mi fing te ka ro chuan an ma ni hum chin Chhigkhual di Ziaktu Zonunsangi ngai ngam lo ze chuan kong ka chunam thlak thein ka da zui ta sha ma ka pindan kong ka bula le kha burem na chwar chung bera emergency light ka charge chu point ka keng luta zantira ka charge to nia a en lo via wa karin line ka be sei ai na eng tha karen la chu khom dan na shil si lawa a om rei lo via karin zan khwa a kan thim chuan tu na eng ringo thi chuan rei tak min dai lo ero ka hlau via thung puitling to e ti lo chuan thim tham jinga mu thil mai chu har sa kala ti thim hian tho ti pik zwalin ka shebok dressing table a chuan light chu da in ka fa pa bula chuan ka in thol lut nga la muthil mai po chu har sa ka ti ro tla la chu abing cheng em mai le nga la tuna ta khian kongka ron nam thatu om se chuan a thom po ro fanga wang hian ka hriat thei po ka ring lo hei wang ta khian anya beng chiran chung po ka mut meng kar ni boitia la chu ro tlain amuta ti tui zwal sawi moti mai tur khopin a thodeu suk suka mangbo thak khopa mu hil hi angzok ma anar zui vele moni le ngal sit set mai hian jason dum lutuka kanei chun karila rate hi hei ai lo len deuh huna chuan ama amu than hu te la neyanga tunang hian min ngai min thalel reng to lawang ti te chuka ngai to aneu neu shiom ka ti tran hal der ka chap mai don ten ka sha kabula mureng chung si hian ka ngai thar riawa ni tak chuan ka kwa zui ngal than amu het viawani karing a om chunga kaban ka da pon zuk shemi alwa chet po che lo ti har ero ka hlau nu no le viaw tho kan kom cha lama ka pa rang wada ni nge ya ka sha chu kom thlang lam huana chuan thli na chem thlari rum ruma akara thingzar tiak ri thot thot sha tur la ombok ro le thli in pol thok chu anangi mai kanin ban hing het viaw lo phei se chuan thli na ron beng zong in asuk det det karing mani chawa thli kal dan ngai thlak chu anuam viaw lo hetiang huna hi chuan kanu ka hre chuak zia thin zanin hian ka ngai thar zwala tuna te hian la om ve ni se chuan kanin nge ya kan omanga an pindan lama akyanga mu in atong kamin min thlamwana nga thil dang dang te po kan soi le nge yanga ti te chu ka ngai to kwala kanu hlim thla le sul nu te chu ka mi thla chona ron lang ngal war ka nuk te po a ul don lek lek tuna ka din mun ne na ka in te khin phei chuan ka in khongai thara kanu in min lo mangai na zong zong ti kha katan hian alo van lu tak em khovel danga piang nonin mi tu emo in eng mangai na nge ichunga thleng tura idu bertin min zot ta sela chuan kanu mangai na tin ka changang nu te hi chu an lo hlu a sum le pai tam tak le kan o anga piang in min lo vur lo ma se nu te hi chuan an ne ang chun chun pon min vur du thawa mi zinga kan moi lo hlawin asura san hoya an thoka chuta an ti thei lo tur ni anga kan ngai po be se na tong kamin min la thlamwan thawa nun kong dik nei turin bang loin thu min shila thei top choin achung kwa tong trai na nen min veng him tel thin bok mangai na zonga ro pui le thil ti thei ber chu nu mangai na hi alo ni nge ani ti tu nu hian atakin ka hre chho zela ke po ka fa patan tu na nu ka ni ve to a eng tiang ta ka en kol chho zel tur nge ka ni ti ero ka la hre thiam mai lo kanu kha chu ka thluk lawanga ma se min zirtir na ang chia boitia hi zirtir ve ero ka du thung ma se ka ril ru lama min kam tu om thin hi she om ti chang ka nei fawa zo na tam tak min zo hun ala neyang ti mol mai chu ni apa dik tak hi zo hun min la neyanga chu hun thlen ma chuan engkim mai hi hril tang lo lo thei ni se ka ti Alex lian sang puya POV kanom na building chu ro sur kara zawanen chuan kan thleng thuaya man mo de win tlan ho mai la kan hu man tho mai in chung kan lu chuan zorem nang po in shuhul vat ro na thok thei loin kan pan in shitang kan kai pal lawange ka ti chuan ka sia nang po in shuhul ve tur thawini kha a ti chuan thil hre chuak thut niom tak chuan ading thut e taka sang mam voin khan i lekha tur lo thlenga enge ani phei chu ka shilo na in ai zo lama tanga ni mel tia min shil chuan mania ka thil ti tir kha ani ngei ka ring ani pui hian a shile pek to lo ni don hi khongai da lekha chu tia ka zo chuan ka pindan do kan lama ada thu chuan min changa a tha chu ti sepin ka pindan lama chuan ka pheisana
mu hil tlang bik su ron chuak le la thingpui te in dun leang kan nung lama tang chon ala ron ti zui lo ma chang talem lo chon ka lut tlang nga la dan chung ka lu rwal chon ka khum bula do kana lekha var envelope lo in tom chu ka monghal zata a chunga mi chu she chak to viau mai la tuna ka om dana hi chon arem viau lo ka hu veka in shuhul ma saila in thlak zo lama muang chang in hongila a tha zo kang ti tur dang ka nei to chuang lawa tiril ru chung chuan bolina in phel mol pa chuan sawar ka in kho zui ti ra ka hel hol nge po ka shelo ka in bol zo ma ang reng thomno te ka hak zo chuan khuma thu in envelope chu ka honga uluk dewa ka in kwal nu chuan jeshona pa ka ni zia chu he le kha hian ati chiang viau ta khang kum tam tak chung khan fa pa ka lo nei ti shelawin hun ka manga ka fa pa poi soi lo zet pon pa nei ti ain shelo apa thi to ang maya angai ti khan karil ruatina thara chu tarin sangin min she chuak thei mi alo hian min tina zwal annu fa a ka ma chon le huna chuan engtin nge ka shilang hele kha hi muila engtiang takin nge an don sonang min huwa ang nge makan ti zo kang ti te chuan ka ngai to na ti boy tul tula ka tot bok kanu le pa engkim hi shil tlang ma saila chu min huwa annu fa hian ma chon chawila ti te chuan ka ngai to a chu tiang chuan a thaberang em ti ero ngai to thiama har nge nia keima chau hian sheri la muang changa in sha tir zo khi a tha zo kang tuna engkim ka shil ngal chuan kanin kara boina omanga kan bul tan na hi ake chembe yang ti ka hlona chuan min ti boy le to kanu le pa shil ta ang poni la an pom thiam ka ring het nga la kanu le pa chuan boina tura om lawa tuna ka boina ri ber chu ka fa pa le anu hi ni chutia ka ngai to boy lai tak chuan ka room kong ka pon lama tang chuan sang mam lo chuak te inui na bedu che nia a phone tlang thei lo chi a ron chang wate zore ma chuna ron ti lang lang ka lo chuak ke tia chang watin ka le kha ken chu podwa chon ka khung thang hal zata hello ka ti rwal chon kanu chu alo thodi hwaya ka phone tlang thei lo wang mai mai in hetiang em alo mang an chin hi kanu sim to ro ka kya nga zore ma oma aril ru iti mang ang te lang ka ti chuan a check deuh tak tlaka ngai to thei cha kala om hi lom jok ro boya tia chol deuh datin ka le lam chu i ron holok thengem ti chuan min zota ka shelo le man ka lo in ti cha lo sin apoi mo viaw mi tia ka chan chuan mani pian cham shelo khopin nai thok le pe ka ni mo a ti deuh lak lak chu tiang lam po ni lo ka ti chuan engma soi boi lo khan zo re manen lo chuk ula ni mai ni khat ba ka ni don chuang lo atu ka in chhole ngal mai don nia i omna hlasia lom sak lo chia thil pek pek mai che ka tuma i ka zen te hausan de lo lengin lomang u an ti tlak pe ka mi la chu an lo tur ve deuh sik bok nen karon beta sham che ni hi ni khat lek chu i boi pha lo tura nga yang areng renga mi ti hi i be khat lu tuka biak lo che hi chuan email pom mu lo chunga rei to bok nen ka ngai chi a ka mu chak bok che lo ho dan shami ngai to don ya a ti zui lo office lam na te kan en filanga kan ron tum don ya tin kan in biak na chu kan met to pa thut pin dan lama thu zo re ma chu po ngalin phone chu ka pe ngala inu chon enge lo soya a hlo thon mel lu tuka min ti boy ve kalom alo ti chuan kanu ti dan ve re ngani ti te te tanga i shat ve kha ngai nei mai te taka ka le khi ka pian chamania ka lo shelawa kanu in min ron shila ni khat le kan pania ho thladun turi min ti a ka zen le aizol lama ka thian te ho nen lo man ro ta ni mel tia ka shil chuan kabula thu zo re ma chu a mela chuan phurna lo lang hala kan chol hadam pa ni mai lom chang tu nu kha isom ve do nem ti pa chuan anui deuh su chang tu nu an oma mi ka lo ti le ta shilo der te su ma moni college kan kalpui chin kha in ina tun lai hi aleng ru tam riau ti ka thian te ka tangin ka sia nia o ma se thing tlang nu thloi hi i du zok mel riau in ka sia a fel zok po ka ring ma mani zong in cheina a bei sang turu thei e mai ka du pui lo che tlang tak chuan a soi lang hala a thil soi chu chang le lem lo chuan naktuk lama navel en filila kar le chu kan tum don ya tin pindan lam chu ka pan sana rin sangi pov kong ka pui nam ri rop thoma chuan ka hara khua po lo war fel der to sana ka en chuan daria ta lo ri thuak to a kamun na tang chuan thauzuin pindan chu ka chwa sana jeshona ero ala mutui re ma wangin ka ti har tu talo ni zan lam ameng rei ve re usia chauka ka pan phei mek lai chuan kanu shon le ka pa po in chung lam panin an lo in zui lut me ka kanu shon in min mu rol chuan
sang boi ni zan lam te in mu tha thayem khonge boi tia ani le ni lo ang takin trong kam tha ui lo zet chuan ati ngal thuaya ni zana chanchin engma min shil lo wanga in thla hrunga ni ti shat reng reng a thin lung tak po min bia po ni ka ring lo ni zan ang reng renga kan nu fa chawa thlina takkara ina kho har tak le hlau tak chunga kan om kha ka thin lung hian a thei ngil thei to ka ring lo poimo na nei ve lo ang maya min ngai hi ana ka ti emani mu tha theye ka ti toy taka bolin lam ka pansana ka in phi fai zo nu chuan ei rong chu ka bol ngal mol mola karil ru tak chuan ka man mo ang reng office ka tlayang ti mol mai chu ka hlawa chu ti rwal chuan ban na le kha kha ni min mai khan ka thelu ta tuna ka zom le do na ka thopui dang te hawin an shat lo ram ka be se an shat chuan ka zak don lu tuka an lo shat tak lo chuan chhuan lam tur thade om se ka ti top tuk chuan ka siam lai chuan jason a po pin dana tang chuan a lo chhuaka chauka a lo lu rwal chuan anu changte le thingpui a lo ti lut nga la chopo e man le ri lo chuan kanin boi pui le ria e phut ro i nai ta yang ka lo boi pui ma yang ka pai na lo ti hlo ta ka chuan man mo ru tungin tuk chuan chu ka e ya tuk chuan te kan e fel zo chuan thleng si loin pindan lama in siam turin ka lu zui nga la ka in siam zo meu chuan dar so ma lo pel to ka fa pa po ngai sak zui man to lo chuan man mo takin office lam pan chuan ka chhuaka kong koi ka thlen chuan urem moya lo fe tur bai ka lo in khal phei chu ka mu a ka lo phar zui ngal mi a akal na tur lam le ka kal na tura in nei hlawa ati zia tak tak ani thlamuang deuh chuan a bai ka chuan ka chuanga tlan laklo lain kan in bezeu zewa kan ti tuya talanga kan office ko thleng chuan min thla thleng ta shama lom thu te soi zui lo min ka lu sana kan pu ber office kong ka kik don chia tia alo in hong hala ka tum lo dewin ka ho ringot ani po chu a mela chuan a lai ti hriat noi lama mel ngara chu tia rei deuh fe kan in din chil chuan ka ma ding alex lian sang puya chuan iwa tai ve a ti deuh sup nia tukin chu ka boi dewa tia ka chan chuan boi tia wang ani mo a ti chuan enga ka lo ti ha ka ti om zia chu jason a ka ti na ka ti palutuk a ti zui sepa ludro tin kong ka chu min lo kya na ani po chu a lo lut ve mai do ne mo ka ti lain engma soi lo in a chhuak zui ngal dai office thleng tai via we ti lo chuan ka be sei lo le rin lo dewin a tua ma chuan ka na zum le thut chu a enga ma min lo zot lem lowa an mela po khan min mule chu makhan ti na po an ti lang lem lo na kan zum tan nia an om danang chia khan an om trongkain min behlom lo ma se an che zia ero min mu chu min lo lom ti a hriat ve viau tho chuan ka sia ka bek alai chu do kana chuan da thla in chera chuan ka thu hadam masale te te a mani chawa office pindan chunga om chu a re du khop mai ka om na pindan big phei chu pindan dang nen a in lata pu ber chim boi lo tura an duang ani bok nen pon lam thom ri wa hriat tur tam lo hle chu tiang te ni wang chuan ni tin mai hian sheom ka ti le ti lo min zot sia a sheom han ti na chan em tur ka nei chuan ka shelo a chan po mun re le midang chim boi phak lawa darkar tam lo ha dam tak le thlamwang taka ka om ve theina om chuna ka nga ya ka fa pa shwaya kan pania om chil mai te po ka du rum hial to dik tak chuan na ban vela nu shon hlim mel lo mu tur ma chon reng mai te a fa pa la ka zaom na nei ve chun second tin maya ven ngai reng thin la ka tanga la taka ka om ve theina om chun ni to mai hian ka ngai chung zong po ka tun huna ka mi ton mek wang ani ni e ani lom a in ka rim tui pa tak mai le amit minga mi patik tak lang atong kam nel om lo zeta lang si ma se min hi bet thlat tu om akyang naya om chan khovel dang de om anga in ngai tir thei tu a zon zam het zet te tong tam lo ma se a thu soi chuna ero chuan om ze nei viau loi si chu chuan mi padik tak ani zia le a thu soi to a hlen thin tia chianga chu mi pa chu ka mangai om chun alex lian sang puya hi ni engtik lai khan nge a mangai na khura ka lo tluk lu po ka shelo ni tam kar tam kum tam la in shelo mai la kum tam tak in she to ang mai in chu a zun zam het tak chuan min sal bet tir to ama hian thlamwan na le hadam na ka lo swang to thin le ka du thu cham ka zon ruk ve reng thin chu om mu mang te po a angkala ti hial oi mai har sa ka ti viau bok lian sang pui karil ru zong i lwa khatang chia hian i ril ru lwa khat tu ka ni ve em nge ni a thing tlang om ti nom tu mai me tan chawa min lem kwal vel mai ni zok le chu tiang alo ni nak chuan mangai na kong hi ban sanin ka nei chun ka fa pa hi tol pui thak ka du to zo kang
voi khati nat ka ni to a nat non le hi ka du to lo tuna ri chuan engkim hi atluang pura athleng chak em bok shing nun mangai na kong kan zo hian mangai tu dik kan ton nan nga rei chang oma rei tak ngak lawa mit khap kar leka kan thinlung mutu ton fu hun te po om thin chungang tong te chu tam tak an ni ero ka ring lo chutiang mangai na chu mi van nei tak tak te lawa chon athleng ngai zen lo an tia ka oi zong ero ani lem lo ma se tun hun kan man mek le ton mek hian ati dik zel chu ni si mi van nei tlem te tia an soi zinga chuan ka tel ve ni ma na eng po chu ni se kong eng ki ma bul tran thaviau mai la a to pa fu lo chuan om zia nei chuang lo bul tran tha sia a top lam ero nat na torna she om na sa tak min thlen tu ni tura tan le be se na tham ral tir me tan chuan ka du hau lo ka ngai to ang zong zong thleng lo turin van nei na hi kan nu falama tang reng se la ti hi ka du om chun chu ni ka ngai to na wa kwal na sal tuk chuan tuk ver ka lo hon thei hila a zia lo tak tak thlanin min bol ban deuh chu pa ka makeup in noi ve chun pon om zia nei don lo tuna tak hian ka maya mom rang kwal noi toina nya karin boruak la chu a uap deuh chura kalu te reuh te po atina fek nia pindan chung phui thalu tukin min met kholo man tre pani kamazon tuk ver lam chu ka pan phei rok nga la rang fashion in ka hong zui nga la thila chu how to nei ang mai in an re do ka hetiang te chuan tuk ver hon pon om zia nei lo ka hon ma ne na in ang reng mai deuh hlek la chuan ro wa pani ti ati chiang via wa min ti chawin min van ti zoi tak na thok tur pom min ti tha thau lo ani ber ni zan lama eng om lo la chu tun thlenga daya khuwa ati lum zol viau bok phone ral chuan min ti phu deuh zuk aring ton mana chuan ka phone chu ani lo ti ka hre chiang viau aron rik na lam chu ka zong kwal ngal roya aron rik na lam chu ka zong kwal ngal roya ka mu fu mai lo rei fe ka zon kwal nu chuan ka sir lam do kan noi po do chu aron rik chwana ni ti ka shenga la anei tu om lo a phone lo chan sak ngot chu tha ka ti chia lo anei tu pa ber la chu arei em mai le nga la voi thum vela rik zon hu chuan alo phone tu chuan a hria thiam ve mai ringin ka kalsana ma se ari chu atop hlen mai lo apoi mo ni ring chuan ka chan sak tangi nge a Alex ron ti tu chu mai cha ni chan mai na chang po ka shelo atong ka lo ngai thadeu top ka le chu ron chuk thlange nge yang che chuan lam inu in siam rem ti lo ania hei tu na in ina kan om me ka i pian cham lom dan tur kan soi ho ma se ati rual chuan ama om lawa ka ti ban deuh chup tu ngei ni le lama mi chuan rang tak chuan ron ti nga la assistant kanya ama chuak luka phone a ken thei hila apoi mon i ringin kalo chan sak ka ti chuan ani chu alo let ve le ma mani na lo bia che ti min lo shil sak don ya a hre thiam ngal mayang ati chuan ole tin ka changa kanin biak na po chu kan met to pa ron betu mei cha wang chuan ka thin rim hal hlur ka thik thu ka ti chengal ngut ma mani chu tu nge niang le pian pui u nawa nei si lawa ke ai na hria chian mel veu bok anu le patenen anin nim nai mel veu bok a shim thua engwanga a pian champo min shil ve mi alo nge ni ka sa deuh pup mai a ka zen po lo ni ta se ke aya angai poi mo ka du chuang lo kar tam em po la in kop lo chu hote te a ka thik thu ka ti chengal tran der ka van a tak sia se chon a min tingu tang ma se kan du le mangai to zuna wai chu engkim mai hi thik thu ti che tu ni a hote te anga lang po lian tham angin a lang tlat thin a thin lunga ke ma chau omila a thin lunglal nu ni ka du kanung lama tanga ron khu deuh khar ri ka sha dral chuan ka le hoya Alexa ni kong kabula chuan alo ding ron to engtik lai khan nge lo lu ka shemi alo zui amita en chung chuan idin na re to em ka ti chuan re lawe i khwa lo har man zo kem ti chu min zot le ta chera chuan a thu thangal thwaya a mui zo na chuan a kuthum pa chuan ka chan na ngai chang ni om fashion chuan chik deuh takin min en ngar i chwa lanin phone call idonga a ring reisia apoi mon i ringin kalo chang tup ka soi zo man lo tunge a ti chuan ma moni a intia min lo bero se ti a bu deuh mut engma soi chun zom to lo chuan min la en ngar ka zo na min la chang ve lo tak deuh ngal chuan ti le a ingtia zo na shat lo der tum taka ka ti chuan i khwa lo harem ka ti khap chan na kala dong lo ni in ka sia har lo toy tak chuan ka changa soi chun zom te do kha ka chak vak lo a chan po a pian cham min la shil lawa ka thina la rim ve deu
mit ti zem sun chung chuan ilom vak lo ti ka sia email lan dan le ichizia dik lo alo ti chuak phong kari hi pa hian engwa ka mel le dan nun phung hi man chak em zel nge ni pu ka shelo enge chan ati rual chuan min pan nei ruwa ka ma tak chuan adin rual chuan noi lam chu ka lo mit ngar aku chuan ka khabe ron dom chawa min ente ka mita tak hian tinge hetiang hian ni om shil hai mel taka ti chuan min soi che deuh tut pa phone call wanga mi ati chuan kalangoi ran ka biang ton ton ron domin min shil lo chuan heti hian kan ding renga kan ho lawang atu ve po ati deuh muk a oki tang le om dana tang chuan min ngai to ani ti hai rol ani lo ka bianga dom na ku chu ka da thak rol chuan i pian cham she lo khopa mi mol le kalo ni hi a ri chuak po chu a khur te din ka sia poiti mel zeta chung lam chu a hoi chho rol chuan a lu atwai po ta engma soi lo chuan atanga nge tak chuan min ko avong vong ka thin rim ve na te kha are vek ni mai hian ka sia ka phuri tak min lak yan saktu omang mai hian ka ruak veka ka hadam song song bok kanu tanga hadam taka ka be ang chia kha min ngai to chwa tir hialani ka thin lung hadam na ti sepin ka ching wang wang ka thode huai bok kanu le pa ti lawa chuan kanu na mi poi mo beri ni to a engwang ma ka shil lo chering su Jason and hian in hlim mel mu reng ka duwa in hlim lo melin min tina ti sherang che a thu soi chu a thin lung chung ril ber atanga chuak ti hriat hlia hlia khopin alung phuri chu ka hre thei lawa kan fe tum khan rei tak min hre to ang mai in min bia a in hriat to na kan nei em ni chu chu min han chang te ngen ngol taksi hriat chak de ora usi chuan ka zot top ka zo du si ka zo ngam si lo chu ni hadam ro inu fa hian ka dam ve chung zong zong chuan ka thla thlam don lo chau ti she phot ro i zo na po chu tu na ri chuan chhan rem treu lo muang chang in engkim chu alang chho ze lang lo ngak ro are to lawang ati chuan ka bu deuh ngat min ko na tang chuan muang chang in ka in la sanga na tho tur do ka na ka chhop sa holam chu ka pan phaya ka en fel ngal mol mol ani po chu ado kan lam panin na thok chun zom hala min ron mel zeu pa chuan in thleng ka wa thla don chenia ati zoi sup angai lo ke ma in ka ho thei a hnaya chuan lam tur ka dap kwala ka soi chwa ma sak ber chu ni a tha tok lo ati le to a soi to chu a hlen tho tho do na wangin soi chun zom em po atul shan ka ti to lo chan na ka dong lawa ka soi chwa kher kha ka zak zok ma in be mang to lo chuan kan thok chun zoma darkar tam zen zon kan tho nu chuan office pindan chung sana chu ka thlek zewa chonu lam dar nga lo pel thuak to rin ai takin vo in chu kan thok thaviau chuan ka sia naktuk lam ti tur om lo thak khopin kan thok zo nga la kasirami pon azo thokhat ve chuan ka shebok bani na chun zom ngal ti ti boka ka bek chunga chuan ka thil ho chu ka khung fela ho mai tumin kai nak chuaka kong ka her hon ka tum chia tia ka ban re ka chuan he takin ron sel ka thil von lai po chu ka thla riai riai ka thlang che ka ti kha lulul vek thin lo te min lo ngak ro kan chuak rol don nia ati chuan man mo su ti zui sepin kong khar zona chuan ka ding ran a in khung fel nu chuan pon lam pan chuan kan in zui chuaka office na thok tang ho ero an lo re duak to an ho rem vek to ni ka ring a motor da na lam pan chuan kan in zui phei du na tlan chwarem de hlek tur chuan a motor chu a saita karnal tak mai chu gara sa tang chuan ron khal chuakin kadin na zona chuan a to pa chung lama tang chuan kong khar chu min lo hon sak ngal thuaya ka thut lu lok lo wang chuan ka zam tia she ve ni che kang chu a biang sum lang ral khop chuan a khi deuh su om ze nei ta ka min mel pa chuan i ron thulut don nge kapum lut don che ati a hi pa pui ro hi ka mela zam na hi a muthia min chhigkhual ani shim shim ma si a mela fiam thu lang lo ati tak em loi si chu chuan ka chung ril lama min ti nui thung ma se ka chang lem lo ngoi reng chuan ka thulut ve maya seat belt ka shen fel nu chuan kanin lampan chuan a in khal chhuaka kan pani chuan tong ma sak kan tum lo ve ve ni na lang ka fa pabula soitur ka nga thin te reng nen soitura ber po chu amwal bawin a bau zo vek mai tong ma sak ka tum lo chuan tong ma sak ni ka du bik lo eng angpon aril ru in min lo lady first tier ma se ka du chuang lo chuta aza zela nge a in thlrung jok ni akar tep chu anin hla play nan mi a tlem chuan kan pani in kar boruak tang rutung po azia akar chuan ka sia ka thut dan siam rem pa chuan alam ka hoi zewa
sia thiam chia si lo hian a phun sep kan ma zon kong pui cha cho en ngar bok a la play po chu hla hlui ani stakon yo kan no pan la chon kan she phak lo kan lo pui tlin nuwa rol u jok ten an ron thar tho le a an WhatsApp status vela an man hian kan lo she ve chawani a thu le a thluk zong zong nen chuan ka du hle a asatupa Lionel Richie hian asathiam ve bok ema tunu hian ala ka ngai thlak tam pha bok ala zinga ka du ber om chuna ni ani po hian alo du ve tho ani ka ring in betam lem lo mai la ke chuan kan in biak ai zong zong thla thu in min soi chwa sak vek ni mai hian ka ngai thlata kan in twal zol kan tlan lu rol chuan kan kot kai le ka puya ka fa pa je shona loading ka mu a ma se apu ne na ni kan nai zela kan in zona ta kan din rol chuan min munga la apu in mau manga asiam sak athal ken la chu le ka pui chhuata chuan a thlawa engdang ma ngai sak zui to lo kan lampan chuan rang fa shan in a ron tlana anung lama tang chuan apu in film khur tur le man mo lo tur chuan a shil pa lum loma a phur lu tuk le hlim lu tuk chuan a beng khon lo no pang shi sel le harwang ti taka rei po rial lo kan chuk fel main kan bula ron thleng ngal ti der bok min pan lo chuan Alexa om na lam chu apan dei le ngal anin shat na la rei lo nen ti tak maya jei shonan alo nel man chu mak po ka ti ang reng zok ke anu meu po min she chang lo ani chu mi anil har thin nen kar tam lo anel ngal thei mai hi amak khop mai in zum na thuk tak nei ang mai an ni pakhat la chuan a fashin ang mai na pom hal chunga a mela hadam ti sha je chuan a chala fo saka usom pon je chon hi angai na ve thawa Alexa anga hetianga achul nel ero ka she hau lo thung zantin alo lenga je shana mi zia po an pani bula a om dana ka te khin hian a in ang lawin angai na ve ve ni chu tuna an pani om dana ka ngai ro thiam ber tak chu pa fa dik tak an ang ti chu ni anunga chuan wang changin ka zuya in chung lampana anin pom rak nui po chu aring viau mai apa Alex sila chu min lo honem ti te chu anin zota mai boy hi ka leidon lo tunge ti ka leidon chiang lutuk aizol ka kalhuna a thaber chi ka lo hon don che a soi zo rola a hlim lutuk chu angonga chona kwa deuh nok nok abianga te fo kwal saka anu mi in thil min leidon chuan kalome ti tur ti ro chuata chukrol chona ti a ka shil dan det ling thokin a soi mi in thil min lei sakan tum chuan angai lo kalome ti tur ka ti sia a omlaya in shil fia chi la ni mangsi lo min van ti zak tak no pangril ruwa ngai sakri ma yang ti chuan o ka ti du chau thut pin dan lama in komila thingpui te kan lum don ya ka ti chuan a thavia wang tia min changin kan in zui phaya kan thut fel nu chuan re lo tia ka pa pu in anang hlai lai lo chup lutin kong ka pui si ra chuan tung fela kan nom na lama ron pan phei mek tia hei kan in leng chu ma mi ka hriat nu awang ve mole mel zeu pa chuan ti a kan bula lo thlen chuan a chi baya ka hriat nu iwang e a thi le chuan tunge ni cha chu shilfia ka tum de o ka ka po ka ang zuawa ma se min ron mel pa chuan alu chu thinga ka ngoi le ri ama jok chuan in mel hriat tir atum zo ka ni ring chuan thingpui lum turin chau kalam chu ka pan sana ketlia tui chu ka chhuan lu nu chuan gas ti nungin ka chuang hala mi pathum in tur chawani boka re chhuan ngai lovin asau ngal dera nowa chuan bok nu te tel ka tum chu alo ruak vek oi boitia hian alo in zo le vek to ni don hi ka ti chuak sep ka thin rim lem lo hau po ka tum lo no pan la chuan bok ni te in ruk te hi kan ti dan ve thin thawania re hun om ve mai ma se chung ko tlak ran na tur khopa no pang thil ei tir vak vak ero ka phal lo ka thil ti lai chu da in bok nu te lei tur chuan ka kal ngala kong ka pui lampana ka kal phei chu ka pa in min lo bia a thingpui chu isiam zo to em ati chuan bong nu te zo lak lo a ka va le lo ka nge ka re lawang ti khan lo in kom ula min lo hak lok mai ru ti chuan ka chang zung zunga man mo deuh chuan ka chuak zui ngala jason an hnung lama min lo pa chuan min awa kan tlang ban zon ka thlen chuan ka dinga alam chu le hoin in chung lama lut vat tur chuan kan in shil le ri a min nge na salu tuk chu a tap mai do na ka hria da wang chuan kan in thlema boite apa Alexa le apu khan thing puyan in du a bong nu te ilo in zo da ya ka le lu ka nga ya ka rei don hle nem chang tui to ka lo hon don chenya thu oi chu mel that na ka ti kha tia ka thlem fe nuwa chuan alung oi ve thei ta sha ma lungdam deuh chuan lu ta a mela ero a she ru ti ka she thei haider lui sakin man mo tak chuan ka kalyam sana kan in le dora in hlat em ran lawa man mo tak ka kal ka ni nen
khen po ka thleng har lo sangte engei ma mo ve te miala tun lai chu min ron dor khar riau ipa le ifa pa deuh cha hi an lo kala dor nei tu nu nutlani chuan a lo tinghal thuaya tun lai chu boy hi ana ve ang renga in homeu chuan ti tur hian min lo mak chun zom zat nen mani to ka boy ve ema tia ka chan rol chuan ni viau mai ma se inu shon fa pa hi chu kalo ngei pui ve viau chenia a ti le chuan soizui pui lo chu a that zo ka karina wang chuan kanui suk ringota ole khati zong kha chapter 7 lo ni le phot sela tunlai chu ka boy deuh hleka record po hi alo mo mal lo deuh hlek mai theya min lo she thiam turin karon ngen chewani e